ka chanela kalau lom le veka cheu voina movie kan en haule tur chu action fantasy The Demon Strike Back ti ania atop thleng milo thlir sak le vek donia India ram kho pakhata chuan mi pui ho chuan pui thiam lian zet mai chu anara mai alhol lutin kai thon lo tum mek alan dan chuan pui thiam hing chu teng ania mishing te takte te lo om thuk mai mu chuan makati hle mi te zinga mi pakhat chu mong nara chuan aron wai chu pa chu tu dang ni lawin a master alo ni reng mai azir lai chuan athil tumati hlotlina wangin loman petura ron kalania mi pui ho chuan hello lian zet mai chu aron zon chuaka chu vele teng chuan la ngalin a hnunga da chu thilmak tak mai chu na sa takaron eng ngalin men po meng tha theilawa teng chu alom ema wangin anui deuh varvara ma se hello churon diklo thutin na sa takin aron pok tuk tuk mai teng chuan ti ngai na shelo hlea alan danin chu thil thleng zong zong chu amumang vek chu lo ni in teng chuan khopui ri chu sia in rang takin a tho ngal atak taka teng chu sarka sa thokania mi maksak tak tak omna huna chuan poisa a mu theina mi pui ho chu en turin na sa takin angena reilo te hnuwa dor tu ma saber chu anei theita a ama sabira tan teng chuan a hnung zui tu zu chu a mu tir ma se a melan mu chuan mei che pani chuan an hlau hlea nu mel thatak ani thu chu hrilin in nei puya aron som ngal rengot mai teng chuan a hnung zui tu pani na u jing chu a mu tir le ma se chu pa chu ama sa jok ai dein a hlau om zoka a mel te chu Frankenstein monster luzia kol nen ani nang hlebok in siam chewakin anaute pomlai chu ati trap thei shama mai che pani chu thin rimin an poisa pek chu pelet le ngal vek turan ti a mi pui tam tak chu ron pung khom ngalin aso chu a mu nom lo thu shlin ti top ngal turan ti a pui thiam chuan athil mu tir tur top ber chu mu nomin tingo tang tia lo chang le tin mongki king u kong chu ako mu ngala mi pui zong zong chuan an clear thup ma se thingkung atang chuan utok thi ang main aron tla thlor mayan mu chuan makan ti hle teng chuan mi pui ho chu chance dang pele turangen pa chuan nasa takina khu i covid chiang la tukti pa chuan anin hup ngal veka mai che pakhat pui mul nei chuan pui thiam chu akhongai ema wangin nutele mata na ahman chang chu ape a ma se teng chuan angai lo ka lo no tukti pa chuan a hoi kwal vela mi pui in hnial thom chu u kong chuan alo ngai thlarenga a hnel tuk chu ron tho chuakin mi pui lama chuan a thlok ngal chiat na tam tak thleng ngalin in tam tak chu a su chia thong alai virlian tak mai te chu siamin a che vela thil om zong zong chu ati cheveka teng chuan thil thleng chu lo muin engma ti theya nei lo ti chu a sia an thil ti chiat zong zong chu mi pui ho chuan an choi tir vek ma in rang thei ang berin atlan chengal boina an tlan chiat san hnu in teng chuan monkey king chu shemin voi tam taka voa u kong chu na ti na out tur mai a volai chu a thian te pati chuan hlau chung chun an lo thlirenga alan danin teng chuan u kong chu anin beina ne in buddhist kut pha mang chuan leya nem chilin a hnia chuta tang chuan mangchia nei thinin mut po mu tha thei lawani zantin mai chuan teng chu u kong atanga chuan bei thinin a thinarim thei hlea teng chuan monkey king chu a mai che mangai emoti in u kong anun chu she om takina siam thina atu ka chuan teng chu amutna atang chuan thawin a hnung zui tu te in tur tui chu azon sak thing huna chuan lut thuk zelin reilo te hnuwa ilian tak mai chu awa muta a ei tur dil tumin kong khar chu akik rin lo takin mai che mel tha tak mai chuan lo lomin cho ya ron som teng chuan mai che tam tak ama dinga mu chuan an som na chu lo pom ngalin an ke mang te chon an thlem vela in rau pui tak chunga an lu hnu chuan an host mel that na chuan zu chu adoi a ngal veka chuti lai chuan teng chuan in nei tu nu hne na cho ei turan siam saka wangin lom thua lo hril mek ma se mei chia chuan teng le a hnung zui tu te chu om reng turina duwa pui thiam hne na chuan thil dang tam tak mangin an enkol thei tur thu a hril ma se mei chia chuan an ni na dik tak chu u kong chuan alo muvek thei ti reng a hrelo mai che mel tha tak tak ho chu spider demon vek lo ni in an master ei tum chuan an lo in ring thapa monkey king chuan mei chia chu pan na in ani na dik tak chu tilang turin a hril ma se u kong a che dana wang chuan teng chu thin rimin a hnung zui tu te chu pona nem chuak ngalin an chunga tha em tu te chu an za lo em awang chuan a haule trepa chu vele mei che ho chu an thu form spider demon a chuan in thlak ngalin
pui thiam chu an hual ngal u kong chu let le tur le anun na chan him turin a nge na wa nei thlak takin Monkey King chuan pui thiam chuan ei thei lo nan aron man man hlawa chuti line u jing chuan a hman ruwa chu la chuakin Spider Demon pakhat chu amai na lo bei mek Spider Demon chu ron zuang thlain u jing chu banga aron norbet aka atangin tur chu ron phu chuakin u jing chu ameng rum so to hle ma se a to pa Spider Demon chu ne in thina lakata chu a him thei shamani chuti lai chuan Spider Demon dang ho chuan Unreal mangin pui thiam chu po shan lo tum mek ma se u kong chuan pui thiam an phor na ril chu la khomin Spider Demon ho chu in chung dar vek khop chuan a vom chuaka Monkey Demon chuan tengat la lai chu lo man chat rai lo te hnuam mai mom te tak te te wana tanga ron tla chu mu in chuata chuan an va kwal nuai nuai maya rin lo takin chuat chu ron chim thutin an vai chuan building hnuai basement a chuan an tla ngal veka chu mun chu Spider Demon ho chen na mun alo ni reng mai teng chuan an om na mun chu an zir chiang vela ma se rai lo te hnuwa thil nung lian zet mai mai mom sang tam tak in zom khom chu ron lang thu chu monster lian zet mai chu Spider Demon Final Form ani ti an hrengal wukong chu thlok phei ngalin alu chu a hnek tlang pop mai chu vele Spider Demon chu a ngonga man ngalin second ray lo te hnuwa Demon chu a hne ngal teng chuan Monkey King hne na chuan Spider Demon chu mi fel taka thlaka du awangin anun na chu lak sak lo turin a hril ma se u kong chuan Demon lu chu hnek dar ngal vekin a taksa chu Hulk ang mai chun a soi sa Demon chu vai vut ang mai na som nuai mai teng chu a thin rim hle Monkey King chuan nu lak chu enga tan ma angai lo awangin a an khum hrepa ma se Monkey Demon chuan a che dan zong zong chu in thiam lo na nei mi lawin alo nui deuh sanga ram hnoi hlo om tak chu chhuah sanin an jin kong chu an chhun zom le ta a zu chuan u jing chu Spider Demon tur awangin a demon form a in thlak awang chuan a hnu angai pha ray lo te hnuwa an pol chu mun pakhata an va thleng khopui an va pan hnai chuan mi cheng po an lo tam hle a khopui an chei dan te chu Disneyland Joker version a ang hle a teng chuan khopui chung le ami cheng te chu makate hle mi pui ho chuan lo en ringin sanghalian zet mai an mu chuan an phudeu zoka ray lo te hnuwa thom novara in thuam fleck keng ho chuan an lo ti ding an communist gong chu rom pen chuakin mi khwal ho chu lo lom lal in lampan chuan an hruai ta a lal in an lu chia chuan an thil mu chu makan ti hle mi tam tak chuan an lal ber chu ti hlim tumin an thei top chu in maksak tak tak chuan an lo lama an lal ber po naute lian chi ang mai chuan a lo khosa a an lal ber chuan teng chu pan hnai ngalin mi khwal lom na magic show turin a hril ma se pui thiam chuan thiam thil a nei lo thu chu lo hrilin angin na chu lo hnar lal ber chu ti thin rimin teng chu ti hlum turin thu a pe ngal pui thiam chuan du thlan tur dang a nei lo awangin ti tura ati chu a pomangai ta backstage a chuan kalin u kong chuan obedient talisman chu pui thiam che dan zong zong thunun nan an man tur thu a hril an ruwa man na chu teng chuan tha ati hle kung fu te chu a so a chang le nui za thlak tak tak te chuan a che a mai che tam tak chu nikho hreloin an thluk pa hialani Monkey Demon chuan a complain chu lo narin talisman chu atunga bel sak le ngalin anem chuak le ngala pui thiam ron involve vir pop pop an mu chuan a thil ti theina chu mi pui ho chuan mak an ti hle alu pangte chuan chak takina vira ma se tenga che dan mak tak mai an mu chuan mi pui zong zong chu an ngoi thupa u kong chu noi za thlak tak tak te chuan lamin a master chuan du lo chung chungin a che dan zong zong chu alo zom ve ze langaya an lal ber le mi pui ho chuan maktin an thlir thup ray lo te hnuwa Monkey Demon chuan zu chu a backhand pop mai chu vele pui thiam chuan lal ber maya tak chuan a backhand ve ngal popa an lal ber chu a chialo mai chia te bula chuan na satakina trap chu ti lai chuan teng chuan ngai damalo dil ve mek bok ma se u kong chu chak takin an lal ber lampan chuan tlan phei ngalin a beng hoi le sok mai chu vele an lal ber chu in ham puarin aka tang chuan mai al arom phu chuak tamaya u kong chu nung tol deuh dorin mai al chu ti dingin anem son ngal an lal ber chu tu dang ni lawin Red Demon ni za ani ti chuan hre thei ta an lal rama boina thleng zong zong bo phur tu chu ni in an ngai ani
Red Demon chuan akut chu elastic ang mai atifanin ukong lam hoi chuan aron thlo phei mase ukong chuan ol sam takin akut chu alo nexon Red Demon chu man bet ngalin alua chuan voi tam taka nek Red Demon thinrim lutuk chuan a man ruwa chu la chuakin aura chak tak mang chu mi pui ho chu a chem son ngala Fish Demon chu pona aleng chuak lop mai neza chuan a man no vir thei mang chon ukong chu avoma banglama nek betin thoi som tir vekatum ukong chu lal in atang chuan asu chuak lop ma se ukong chuan rang takin a man ruwa chu Red Demon lam hoi chuan a pet leng ngal popa niza chu a bet shol tak nen chuan a thlok chho ve ngal apum mang chuan energy mak tak mai chu som khomin ukong lam hoi chuan tornado flame chu a chua mai alatang chuan demon tam tak chuan zong chuakin ukong lampan chuan an thlok ngal ukong chuan a thil ron phu chua chu dan tumin sillian tak mai chu a siam a in dan na siam chuan dang zo lowin aron khideu thot thota reilo te hnuwa a in dan na siam chu chhe in lal in chung chuat laia chuan atla deuh chora niza chuan ukong chu zong rim che tak ni khati pa te chuan a nui soa ukong a thin rim lu tu chu aw vakin a hnunga tang chuan flex chu ron chuakin lal in pum pui chu boruwa ka chuan a choi kang ngal ukong chu atiang nen building chunga tang chuan ron chuakin mel ma ho lampon chuan chak takin a thlok ngal chu vele niza chuan mei al tam tak chu ukong lam hoi chuan a ron phu chuak le ngala monkey king chuan a hnunga flex chu ti virin a thil ron phu chu ho chu alo chem let a topa a thil ron phu chu demon ho chu a hne theita a ukong chuan amit mangin mei al chu la khomin Red Demon lam hoi chuan mei al chu a kap Red Demon chu a power chak tak mang chuan kap leng lopin laya chuan a tla a jing chuan rem changa lo mangin Red Demon chu alo phu khal ngal veka lal in lam hoi chuan thleng phei ngalin ukong chuan alo rap ding deuh chata rang thei ang berin teng chu ron kal ngalin a ceiling technique mang chuan aron man ngal niza chu naute lema chan tirin minister chu a pe ngala minister chuan Red Demon chu demon fel taka an la thlak thei tur thu a hril andal tak tak chu building hnuaia basement a chuan lo om rengin an chhuah zalen ngala lalber nun na chan hima wangin pui thiam chunga chuan alom hlea an lalber chuan tenga chu a meite zinga mi adu du thlang turin a hril ma se an ron kal nei hnu chuan meiche ho ni na dik tak chu a hre theita a an mel che tak le an pian thin tak tak mai a hmu chuan ti ngai na hrelo hle an lalber thil phal em na chan chu a hre thiam ngala reilo te hnuwa an lalber chuan meiche mel che tak tak karami nula mel tha tak mai chu kau chuakin an lalber chuan an pasal tha choi moinan lam turin angen mai chia chu lam ngalin vatok moi tak ang main atak sa chu a soi vela mai chedang ho chuan thik mel takin an lo en thup ma se a mel that em awangin pui thiam chu hmu nom ti takin a en renga teng chuan an zin kong an tran ma dei towa a mai che mangai chu a hre chuak zan thla eng hnuaia alam dan ang chia chuna lam ve a teng chuan en ringin mai che mel tha tak zuna chuna wai ngala chu mai che mel tha tak mai chu an zin wana India lampan chuan hruai ve atum ta ni teng chuan mai che ming chu bai ani ti a hreta a zin dun an ni awang chuan anin hnei sawt hle a anin hmangai na awang chuan a hnung zui tu te chu hriat po hri chang to lo ma se ukong chuan mai chia chu ring hlel ngalin a mastera ei thei nan demon je thup mai ani chu ringa ukong chuan dar thlang thil the theia chuan in entirin ani na dik tak chu zon chu atum ma se ama le mei che mel tha tak chia chu a hmua a hril haila tuk chu ukong chuan chemte chu la chuakin bai ku chu a zai ngala thisen chu dar thlanga chuan fartirin demon ani le ni lo chu fia tum le ma se omzia om thei chuang lo ukong a che dana wang chuan pui thiam le mei chia chu anin hnai pha le sota ma se ukong chu a bei dong du chuang lo ukong chuan mei chia chung te hmu chu a phut lata a chan chu demon ho chuan mi hring nu le pa an nei ngai lo wang ani bai te khwa chuan an va thleng ta mi hring tam tak cheng an hmu chuan mak an ti hle ukong chuan thing tang pet ko vu chung chuan thin rim mel takin mi pui ho chu a thlir renga arin hlel na chu adik lo ani ti ala pom du chuang lo ukong chuan building chunga om ho chu bei ngalin bai chung te chu a soi sa shepa siam chop mai an ni thu chu a soi ukong chuan bai chu khoi atum le chu vele teng chu ron kalin nor din atum teng chuan ukong chu a mai che mangai piang tha tuma apua alan dan chuan tenga ngai tu na mai chia khan
pui thiam chu chan hi matum na lama u kong chuan anun na alak sak hi lo nia chu wang chuan anin kara in rem lo na la chin fel thei lo lian tak mai an nei ani u kong a thin rim lo tuk chu pona chuak ngalin a demon form a in ti chang ngala khopui chung chu suwa samin illusion mai an ni ti chu fin fia tum rang takin teng chuan u kong chu zui ve ngalin dana tum ma se monkey demon chuan in zong chu alo ti chevek towa u kong chuan nui so in pui thiam hna chuan engwanga bom ol nge ini atia u kong chuan pan hnai ngalin bainun na chu lak sakatum teng chu ani na dik tak mo tir tum thu chu a hril ma se pui thiam chuan monkey demon hna chuan poi soi lo nun na alak to lo tur thuina lo chang let teng chuan monkey demon chu a technique buddha kut pha mang chuan beyatum ma se u kong chuan rom vom let topin atiang mang chuan pui thiam chu na sa takina voa teng chu athimai dona a hriat awangin mai chia chuan monkey demon hna chuan kaltir mai turin angen arin hlel ange in demon ani thu chu a hril an khua po chu athil ti theina manga asiam vek ani thu a hril tel bok ma se a in puan na chuan u kong a thin rim na chu a beng dai thei to chuang lawa u kong chu ring taka awin king kong lian zet mai building aya sang de a chun a in ti chang ngal monkey demon chuan pui thiam chu man ngalin anung chungena ei ta dai mai bai chuan ami mangai chu theilowin chana tum monkey demon chu ring taka aw vakin tlang sang tak lampan chuan azuang ngal tlang chipa chuan lon chhoin mai chia chu ada thla rin lo takin oring tak mai chuan hreta tu dang ni lowin minister gong alo ni reng mai tlang chip lampanin red demon ni zanen chuan anron thlok phaya ani na dik tak chu hmu tir ngalin anlal rama boina zong bul tum tu ani thu chu asoi u kongan pui thiam chu a huat theinan bai chu a man tangkai thu a hril ti chon a thu nei na ti boi tum tu te zong chu anwai chimit thei don ani ma si a thil hriat lo chu u kong chuan pui thiam chu alo ei a zong lawa aka tang chuan arom phu chuak ngal atira tangin bai chu demon ani ti hrengalin anlal ram chunga boina chok chuak tu ber chu an man theinan leman lo changmai hi lo nia arua man chu a hlo chamani ti a hriat vele minister chuan red demon chu bei turin thu a pe ngal ma se u jing chuan red demon chu aron phu khal ngal veka chu vele u kong chuan red demon chu amai mang chuan hlap leng lopin ake dar ngal vek mai u kong chuan ring takin a room khum ngala gong chuan athil ti theina chak tak chu mang ngalin shockwave na tak mai chu asiam midang ho chu chemson ngal vekin u kong chuan a master ven him tumin lungtam takron thlok phei chu lawin dang chara monkey demon chu miswal nu lama chun invor phein awm na chu awatum dar veka ma se gong chu lo in bum man lawin a chum thlok thei mang chun atlan chingal u kong chuan rang takin mei chia chu zui ngalin akong lo dal tu tlang pong te chu asutlang popa ma se mei chia chuan buddha chu kau chuakin tsunami lian zet nen chun alo ngak renga monkey demon chuan aman ruwa chu la chuak ve ngalin tui phone sang tak mai chu lo nor le ta tum chu vele mei chia chuan buddha kut pha chu mangin tui phone chuan u kong chu achim tir ma se rin lo takin u kong chuan ol sam takin tui phone chu alo nor le ta achum thlok theya chuan zuang kai ngalin buddha lampan chuan chak takin a thlok ngal ma se buddha chu alo cherang na samai monkey demon chu lo nem popin kut tam tak chu ati chuak ngala u kong chu imbum zak pa chuan chak takin a tlan cheve ngala railo te hnuwa buddha lim dang chu tui hnuai atang chuan ron chuakin monkey demon chu an hual bet theita a an helo chuan element shan theu nein u kong chu nasa takin a rualin an bei ngal monkey demon chu an elemental wave mang chuan an man bet theita a an energy chak tak atang chuan nasa takin tal chu atum miswal nu chuan zo fel tum lai tak chuan kut pha lian tak mai chu tui hnuai atang chuan ron chuak thutin buddha lim pathum te chu arom man ngala u kong chu chhuwa zalenin buddha lim te chu arwalina met som ngal veka atopa teng chuan miswal beinan buddha kut pha chu aron mangta miswal nu chu ol sam takan hein monkey demon kuta tak chuna tla an ma a chuan thil eng tak mai chu ron chuakin buddha tak chuan a hnung zui tu te zingami an manawang chuan lom thu aron hril an mi man chu golden phoenix ania vandama tanga tlan bawin mishing te zinga chuan boina na sa tak a chok chuak thin ani tlanga chuan let le ngalin bai chu awa hmua demon te in beina awang chuan hliam na tak lo tuar mek teng chuan mei chia chu hnemin
apian non le thei nan puyatum ma se demon chuan a thil hriat du om chhun chu pui thiam chuan a hmangai tak takem ti chia chuan ni a teng chuan midang tu ma a hmangai thei to lo thu le a thin lunga hmeichhia pakhat chi an om thu chu a hril ma se a hmeichhe hmangai chu kum tam takal ta khana thi to ani a chan a hriat nu chuan a mit tui chu tla in a thi ta a van boruaka chuan thlok chawin a tham ral ta ani ni rei lo te hnuah an team chuan India lampanin an zin kong chu an chhun zom le thei ta a teng chuan a hmeichhe hmangai chu a mit thla a hmu in a kianga a om reng tur thu chu a ron hrila ta hian a top ani next a movie hmu nom tak mai ka ron ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek don nia video hi hmu na milo ti ni chu milo like sak ula milo share sak le vek don nia next video kan ni hmu le vek don nia